thir tu le ngai thatu zong zong te in zawa in chibei ka bu ka cheu tun tuma chuan Mizo active player te tangin starting 11 thaber tura ka ngai kan duang chhuak ka nge goalkeeper a hian Bengaluru FC goalkeeper lalthua moya kan da nge ani hi ka hriat sualo chuan tun din hmuna Mizo ina ISL goalkeeper kan nei om chhuna ni center back pahnia hian lalchung nunga East Bengal center back le laldin puya Chennaiin center back te kan da nge left back lama hian Jerry Rinzuala kan da nge Jerry hi Goa defender ani right back lama hian Mizo hian right back thadau dau kan neya Valpuya te Dinlian ate Zui dikate tun tuma chuan Valpuya kan da phot ange Valpuya hi Mumbai City defender ani ramtan po ain lan than to ni defensive midfield a hian thati do mai pahni ka neya Apuya le Ramsang ate ani an thadun khop maya naupang lama ni se remtluanga Bengaluru le Freddy Kerala Blasters te pokha an tha chuti ro chon tun din hmuna chon Apuya kan da phodanga ani hi kan hriat angin player ton hriat nga ani club le ramtan po player poimo ni phak ani central midfield hian Mizo hian central midfielder kan nei chelem lova ISL ton hriat nei tha Isaac ate puite te an oma anni ba ka tuna Mumbai City midfielder thar tluang ate Chennaiin lama rin lian ate Odisha lama rin fel ate po an oma chuti rol chon tun din hmuna chuan ISL ton hriat nei tha puite le Isaac kan da photange omzia chuan puite kha central midfielder angin a khel thenga Isaac kha attacking midfielder angin a khel thei don tina ni right wing lama in thati do mai pahni kaneya lian zuala le Jerry moi ming thanga te anni tun tuma chuan lian zuala kan da phot mayange lian zuala kan hriat angin Mumbai City captain ani Indian national team player poimo ni bokani left wing lama hian du thlantur thadau do nama isakate Amoya Kerala Blasters forward te chuan heta Hyderabad tuna Sporting Club Delhi forward ramhlun chhunga te pokha an tha tun tuma chuan Isaka kan da photange Isaka hi kan hriat angin player tlanchak ball thiam le hmunam tak mai ni Odisha FC tana khel mek ani center forward a hian thati do mai pahni kaneya Edman le Rinzuala te anni an thadun khop maya thlan thiam po hara player pahni te kheldan hi ain anglova Rinzuala hi chu number 9 a tha ka ti Edman hi chu number 10 role play tur hian a tha ka ti thunga tun tuma chuan number 9 ka zona wangin Rinzuala kan da phot mayenge substitute lam te ve hrim hrimang substitute player te pakua tur anni goalkeeper pakhat defender pathum midfielder pathum le forward pahni te anni goalkeeper a hian RS Lomzuala kan dange ani hi tun season MPL goalkeeper hmunom kati berani defender pathuma hian Zoding liara Mohammedan defender Zui dika Odisha defender le Din liara Chennaiin defender te kan dange midfielder pathuma hian apakhatna East Bengal midfielder Ramsang ani se
apatni na hian Kerala Blasters midfielder Freddy lalom ama ni se apathum na hian Mumbai City midfielder thar lalnun tluanga ni ro se forward patnia hian East Bengal forward Edmana le left wing le right wing a khel kop thei Jerry moi ming thanga kan dang e le hei hi Mizo active player te tanga ka starting 11 duan chua chu ni le tikhan tun tumatan chuan kan du tok le phot mayanga kan video te tha inti ni chon lo like kula kan channel hi no subscribe bok don nia clear tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soye hun man nuam bekole